kasaka kha akum chu ka chiang talo ma se khati hun lai kha chuan tlangwal kalania haramwa po nuam ka ti thei khop mai voi khat karam chuak chu ka wan siamin sangal lian de mai ka ve hlok maya hemi tuma ka saka hi kan khuwa pasal tha ve do kan nei pon alo en ve nge ni chutaron nen chuan khamrang wa khuan azukal ro kan wang lai kha chuan a hlo cham thei mi alwasin aron tia ma se tor chelangai ati chunjom zat bok enge ka hriat ni hemi nuwa hi chuan khamrango lamringo chu karil ruwa chuan om to ni a hnu dewa chuan khamrango lama chuan kakal le tange nge ya ka thlen hian dar thum chhovel chu ani to ome sahnu te kanen ve thuaka ma se engma nu matha kamu lo wang chuan khuala athim don to ruai ani bok nen ke chu lungpui chunga chuan ka thuwa chutia ka thu chu chaklam panga tang chuan lungnoi hi aron tale er thina voi ni lai ka hoi chhonu apo chuan engma kamu lo wa avoi thumna chuan saza pachal ngi mai chuan min mulo ti hria tak mai chuan hlataka en dau lai chu kan mu ta hlok mai le ke po chuan min mu hlau tak chuan ka silai chuan katina ka kap ta thor mai ni ka thel lawani ti hria tak mai chuan thisen po chu abua te po chu ka han mu thei ani chumi hnuwa chuan atal thom chu are zui tak maya atluwa chuan ka ngaya chumi hnu dewa chuan ka han chho ta ni chutia ka han chho chuan saza chu alo let ngat maya ma se abullo ka chuan cher chhezet mai mihring pakhat hi alo ve reng maya ma se chu mihring chuan aluwa chuan ke luang tak mai hi anei dai mai thung chutia athil me chu kasilain ka kana laya chuan a hnoita chu hnuwa chuan saza chu na nei lo ang mai chuan aron tho le ta akal liam zui ta mai ani chumi hnuwa chuan chu mihring chuan min lo pan chuan ke chuan min lo pan lo tu chang ka tia ma se chu pa chu alo kalve ze lawang chuan ka kap ta pop mai karan en kolika pa ila hre khopanga tia abo zui ta dai mai ni chu ke chuan thilpa ngai ni lo ti hriain ho tum chuan ka kal ta nga la lo phing khat vel ka kal tuang tia chuan kongsira chuan meichhia trap in nit phai thom chu ka hria chu meichhia chu ka ba muwa anung lama tang chuan kanu ang ka ti khop mai kain ring lai chuan aron le hoya kanu emo ka ti kha ama silai ka lo ka to ke lu ne angi kha lo niya ka lo wang chuan ka bing mup thei ni khuwa shelo chuan kom sui ta niang chu chutianga ni khuwa shelawa kom chung po chu arei kher om lo ve ka halle chuan khosik chuan ka taksa chu milo tuam vek to maya chung hnuwa chuan avot ti tak chung chuan kholama chuan ka kal zui ta ni chutia ka kal chu kanin ka thlen do na po hian ka chaw lutuk chu kalpo ka kal hlei thei lowa bokwak chuan ka thleng sham ani ber to mai chutianga in ka thlen hnuwa chuan ka chung te chuan milo boy so ma atuk lama chuan kanatna te chu kan khuwa kan ron ve ber thin chumi chuan khosik puyani thu te chu min lo hrila ma se ka wane siamin khosik puin min mane ti lo chuan engma danglam na ka nei ran lowa kadam ve le maya hemi hnu tang hi chuan avoi khatma khamrango hian ka kal le ngai talawani an saduat lai ka wanga thil thenga ka ngai nget bur mai bok ka thian pa thla in min tlo kumsang ni som pasrei khan pol som ka pas veya ka chung ten milo soi batwangin bike chu min lei veya rol thar chuak ti taka a hun lai kha chuan nuam ve du takani kanin bul maya hian unawa inron lu anuma ani chu mi pa ni bok nen kanin kom ngai phian maya Christmas te alo thlen don hna ya chuan ka thian pa bula chuan aizo lama Christmas mangve mai tu te chuan ka tia ma se ka thian pa chuan an kholama ho mai duawang chona hota
chutian ho chu an chuan sumo chu an accident ta hlau maya chuta sumo accident a chuan a boral jing atang ve nge ni chutianga boral ta ka chuan ka pa nen chuan arwang tal mutur tal chuan kan han kal ve a ke ni chu kan buai bok nen kan ho le ngal thuaya chutia kan ho in kan thlena zana kan mu chu ka chaw ve de bok nen kamu hil thuaya kamu chu awat ka tirio wang chuan ka hara puan sin kanen chuan alo tladai mai ni chu kamang chhel tukin ka tlo thla ka ngaya ka sin that nuwa chuan kamu zui le mai bok kamut nu relo te a chuan kamu hil zui le ngal maya kamu chu ka rizai chu pottu anama wangin ka har zok mai bok chutia min pottu omna lam kanen chuan tholen pon lama chuan voin lama an vui liam ta kanin bula in ron lua ka thian pa ngi mai chuan milo in reng mai ni chu ka hlau lutuk chu ka khur ti tamaya ma se ani chuan min hlau su kan kal photange hatia a bo zui ta dai mai ni chu hemin nuwa hi chuan ka thian pa khan milo tlua ka ngai ngit ve bun maya a hun lai kha chuan la ve viu ma se tun nuwa ril ru phim zoka kan ngai tua hi chuan kan thian pa khan min ngai poimo ve le anga milo tlua ka ngai ve tamaya ni rin hlua khomuin an choi bo oime information a chuan rin hlua bo thu chu an ron puanga tlangwal ina a man zonalama chuan kal turin an ron awa ke po chu anin mu khomna lama chuan ka kal ve thuaya a mun ka ba thlen chuan thilam zia te kan zo kol chuan au nena an saba ve chu au chuna lo nga ka chutia ho tura lo nga na chuan rin hlu chu alo om to lova anu ma la chu anga na lai te anu ma ba ko om lo wang chuan makpo kan ti khop mai alo nga na mual zong nen kan han zon nu apo chuan engmala chu mu tu rom lova ani thumna chuan abo na mual lam ni lo sakei ko nama kan zonga hetia kan zon na chan po hi abo na oma chuan engma nu ma mu tu rom lo wangin kan be dong to chuan sakei ko nama hian kan zong ris ta tok mai ni chutinga kan zon mek lai chuan lungchunga rin hlua thureng chu kan zuk muwa ke chuan atlan bo ka lowang chuan nungnam atang chong nge tak chuan ka kuwa ka thian te ka kowa ti chuan rin hlua chu kholama kan ho pui zui ta ni in kan thena tanga rei lutuk lowa chuan ani po lo hara a bo dan vel kan zo chuan rin hlu chuan heti hian a soita khatia kau kalo ngaring lai khan mei chepa ni mel thade mai hen lo kala anni chuan min ran zui ro iu chu sawa a perna salutuk atia ke po chu enge ka hriat ka hrelo ka zui ve ngal ringot mai ni chutinga kan kal hnuwa chuan kan khuwa te po chu kan kal pel ring ma se ka ho kha an phal talo tlat maya khatianga min zon lai te khan in bulok loka khan ka om ringa thom te ka chua po chuan thom chu hrema ula keima mun mu thei lo wang chuan kom na lai tak chu min mu thei chuang lo chutinga thom ka chuan hnuwa chuan sakei kon nama khan min kalpuya min kalbo san zui ta ni lungchunga ka thut lai khan enge om zia po ka hrelo ka che thei reng lo maya min ron ko lai po khan ka hre renga anuwa khan ni khuwa hrelo khan kom zui ta ni tia khaminua khan engma ama danglam na nei lovin tuna chuan rin hlua po tlangwal ani ve to nge ni mual keuram hi kan khotheram che tenen hian lowa kan neya hemi kan nei tuma hian kan lo chu har em maya kan ri ten an thlo zo to hnuwa chuan ke ni chu kan la zo ve chi lo wang chuan ke ma chuan kariak lu ta chutianga karia hnu tlai khat ka bung chu harwa chu asur ngei don ti hria tak mai chuan khuwa chu adur khup mai ke chuan ei rong ka bol sana chutianga ei rong ka bol san lai chuan arinang ngei chuan ruwa chu ran sur tan ta chutianga ruwa surna sat lai chuan thlam hnoi lama chuan
mei che tong thomang tak chu ka hrele thina chutianga voi ni thum thomaron chuata ka chuan kepo chuan lai chuan ka zuk e na kanen kuala chutianga ken fian nuwa chuan engma danglam na ka mulem lowa ruwa su na satlai chuan chiang zet mai hian ka thlam hnuai tang chuan oi kanu tiri chu aron ri chuak tamai ni chu ke chuan ka hlau thar ta hle maya chutiang ka hriat hnuwa phei chuan kil khata chuan ka thu ta reng maya chutianga kil khata ka thu reng lai chuan tre ka ron tla chumi kol ron phezoi lai chuan ka thlam kongka chu aron in hong tamai ni chu chuta ka thil mu zet chu tun thleng po hian ka thei ngil thei to lo tur ka mu ta ni chutia ka ven phei lai chuan thlam kongka chuan nu hriati kan kal don poa kal thu thei nian soi ngei mai chuan milo thli reng mai ni chu amit meng mul mai kha chutianga tre ka tlak zo nu lai ta ka wa chon nuwa chon ni chu lo to lo wa ke po chuan a thlain milo tlonga a boral don hnai ni ti chu karing thiam ngal maya zan lama po min ti boi tu ka tong lem lo wa a tu jinga chuan zual ko chun lo kala pishiati boral tho chu anon soi ta reng bokani ke po chuan zual ko local te chu ka zui ho ve ta ngal bok zan lama pishiati thlain milo to chan kha chu a boral ti milon hriat tir ve ka ngai mai bok kamu mang mak tak mai chu kumsang ni som khan kan kholama pol som chin bak zirna lo wangin kanu nen chuan aizol lama kan chuk thla kan kho tang hian aizol hi a hla ema zingdariat vela kan chua hian zan lampanga te kan thleng ve chau thina chutianga aizol te kan thlen hnuwa chuan taxi lain kapate te in lama kan tlan lai chuan bike pakhat chak tak alo tlan nen chuan kanin subur maya keipo chu ka chal ka tauna tang chuan thisen chu a chuak ve nual nge ni pona ka chua chuan bike khaltu chu a dress dana chuan mi hausa ni nge yang ti tur chu thisen nen chuan alo mu koi zu mai ka thil mu wang chuan ni khuwa hrelo chuan kom chhun zoma ka harle chuan damdoina ka pate te nen chuan kan lo om to ni thokan mai ka tum chuan ka pate chuan atuk lama kan chhuwa mai thei tur thu te le ngai tuam nu tu kan ni lo thu te hasoya ani chon min ho san zui tamaya zana ka mu chu bathroom lama thoma le thina wangin ka bakal pheya hetinga ka lai phe hi chuan kan damdoin omna bula thing te chu ain soi ri wak mai chuan ka hria bathroom ka balu chuan kan accident tuma boral pa nge kha halo ding reng mai ni chu ka hlau tuk chuan tlan mai ka tuma ka ke ya chuan min man bet ve mai bok chutianga min po du lai chuan ka har chuak ta zok maya chutia ka har chuan kamumang mai ni ti ka hria ka in siama aizol lampan chon kanu nen chuan kan chuak ta ngai thalo deuh chuan aizol chu ka pana ma se wani thak takin engma kan tok ta lo hlawani karam kalna ka thil ton mak chu kapa te andam that lo wangin kema chuan kan lo lama tlem lo thlo tur ala ho chu thlo tur chuan ka kala ko chua kalve tho tura kan ri te nen chuan kan kal howa kan ri pa chuan soi neu hi atam riu maya holama po thim main ho tumro kan ho rual to nia tia ke po chuan nia ka ti ve maya ma se hetiang thalam pang hi enga ma ka ngai lem lowa hlau ka hlau lem lowani kan lo ka thlena na te ka tho nu tlai lama chuan kan ri te chuan ho tur chuan miron kowa ma se ke chuan ka hmalam chu atlem thawatin min lo han kal san tur chung ka ti tamai ani lo te ka thlo zowa chuan khuwa po chu athim chhal to mai mei chernen ka kal mek lai chuan ka hmalama chuan mei cherne kal ve bok chu ka hmuwa phak ngei tum chuan rang tak chuan ka kala rei fe ka kal hnuwa po chuan ka phak thei ta reng lo chutia lung chunga ka thut chol lai chuan ka thlang lama chuan in berile ser thom te chu alo ri chuwa ka ke chuan enga ma chuan ka ngai lem lowa a chan chu
hetiang thil hi chu khalo tong ve zau zau to thina chutianga lungpui chunga ka thu ring la chuan konga chuan pukoi sanga aron lang hlon mai le ke chuan ka hoi hom lo chuin lo thu chol ro ivan ho har ve ka lo ti chuan pukoi sanga chuan nia ka fa te hoin chakai nei chak sia kan wawa luite a khan kan man lu ka lo mole hatia chutianga kan ti nuwa kalpui mai ka tum lai chuan ama la chu alo om to reng lo mai ni chu thli chu aron tho huk maya ka mei cher po chu atimita athim tamup mai chutinga thim taka kong lai chuan kalai tar te nga kanin nak chuan pukoi sanga chuan mai le lampo nei lem no chuan milo thli rang mai ni chu kalhaw lu tu chu kalai tar po chu ti thim watin chumi nuwa chuan pukoi sanga chuan min han nui ta tak mai ni chu chutinga rei fe chulai hmuna kom nuwa chuan mei char lo dewa wa chu ka hmuwa kom nan lo then chuan mak min ti mel kher mai ka mela chuan launa lang nge ni nu jok chuan pukoi sanga aboral thu le zual kowa an lo kal thu te han soi chuan ke chuan pukoi sang khan aboral ma khan atha khan milo tlo wea kangai nget bor mai ni chu restaurant sang ke hi zawri ni kania ka thian nu hi ramte hi hania khosak achang kan deuh theinan tin ka thian nu nen hian aizolama in loin na tho turte kan zong ve roi maya kan zona tanga kar khatna vela chuan restaurant a thok turan du tho chu kan mel hriaten min hrila keni po kan phur ve khop mai chu restaurant a chuan ria chil ngal angai awang chuan khanin lu lai po chu kan chhuah sana restaurant a chuan khanin vom lu ta ngal ani kan tho tira hian jinglama kan tho na nu te han local hian thomin thriem an ron ti zia thina keni chuan kan hriat ngai lo thu chuan kan lo chhang mai thina kan ni na ven atang chuan thom kan hreta zau mai zan khat kan mu chu tukver in hong thuai awang chuan kan har zok maya kan vain nak chuan engma phei jong kan mu lem lo ka thian nu chuan a han pan nai ngal thuaya te patanga tui her hori kan hriat awangin kan zuk kala ma se a hmun kan thlen chuan alo top le ta dai mai chutinga let le ka tum lai chuan a ma loka ka thian nuina a kal that vek to ber chu aron in hong le ta thuai mai ni chu kan hlau to kher mai chumi nuwa chuan tu bera chuan meichhia pakhat hi alo dak hlol maya aron lan nuwa chuan chu meichhia chuan ka thian nu ka chunga chuan alu ta niang chu ka thian nu chuan ka sama te chuan min ke ka thian nu chuan kong kanama chuan min hnuk phei dor mai bok a mel kanen chuan amita tang chuan thisen ni om ta kalo chuaka chu meichhia chuan helai hmun hi kata ni hi aron ti chuaka ke chuan tungei ni khongain min kalsan ro ka tia chumi nuwa chuan phona bible chang te chu ka chiara anu dawa chuan ka thian nu chu zoi nok maya atlu zuya anu dawa khoma chuan kan muwa kan mu hil zui tam mai ani atu jinglama chuan kan chho zui tanal lal mai bok khami tuma kan me chemu kha restaurant nei tuin aloin ok hlum to lo nia achung te chuan restaurant chu ano zuar me ka lo ni thakhat chu la thok tling lo mai la thakhat lo chu min peta thobani sikul rang kan ma luka bote exam tur kan ya wangin study camp turin kan school lama chuan kan riak lu ta kan riak lu atanga kar ni na vena chuan zana ka lekha zir chu lungthil chuan min lo voma pon lam ka vain chuan min vom tu chu mutum chuan ka va thlir kuala ma se tu ma ka mu lo wangin ka thian te chuan milo phia mai maya ka nga ya ka lu san zui ta ni hemizana hi chuan engthil dang lam ma ka tong zui ta lem lo atu zan nama lekha ka zir le chu azan ma sam yang tho chuan lungthil chuan min vom le a min vom tu mu tu ma kan nen kual chuan thimjinga chuan min hnung chon zonga meiche pakhat ding reng chu ka hmuwa ka thian te an ni karina wangin an tu khum lama va pen ka tum chuan
thi sen chu chu mi chuan alo kai nuai mai ti chu ka hmu ta thuaya ka vain chian chuan a mel kan hmu chuan kumtir lama kan skula loin ok hlum to ngi khalo ni reng mai ni chu chumi hnuwa chuan kan skula chuan ka lut leya hemi jana hian jan khat po ka ching tam ya lawani atuk lama chuan ka tam lo zuya wangin chuan lam ka siama kem na tang chuan ka chuak zuya ma se hemi hnuwa hi chuan ka thian te tu man ka thil muang kha an mu tam ya lawani hemi kum hian kem patanga ka chuwa wangin exam na po ka fel pha nge nge ya akum de nama kan kem na hi chuan engma ka tong zui vele thatmi alawani pilian zingi thlashang chu he thil hi kumsang hi som pakhat mai thil thleng kha nia aming karon dalan hi chu mingle mai ni ti milo ria sakula achan chu he thil thlen na hi la re lowa atule apasal phanau te po anladam ve bok ne chiang taka han dalan hi thil nuam takani lo wangani heti lai hian pilian zing hi kumsom sari chuanga upa ni towa keini po anin bul hnai mai om kan nia wangin kanun phung le kan chung ko kho sakzia hi chu kanin hria chian pui viau maya hemi kum hian pilian zingi chu kumchan til lampanga tangin ataksa chu achak lo thar riau maya kumdang anga kha chuan lolama te po hian kumu palam to mani se akha tok hian chome vel apa ten anlak rual hian ala fe ve pe thina ma se hemi kumchan tira tang hi chuan lo lampang chu soilo atua lim pe mek talowani lo kan hal zowa thlai chi te kan han thlak zowa ruwa ala tlak chi lo wangin thlai han chor po chu mu tur chu lawang khop mai ke chu heti lai hian lui lampanga chuan lui te thliar le chakai si chakai ti vel te chu kanna pui ber hani ber maya kaman hnem deuh tumin kho chunga chuan ka zuar kual thina chutiang chuan hun chu ka mang vel mai mai ani april thlatran tir ani chhodon towa ruwa tui potla zau zau to ma se tam tham taka hantla kero ala nei chi lowa chuti lai chuan kanin bul mai mi pilian zingi chu ataksa chu achak lo thar riau mai boka achung te chuan anom pui chot mai thina anno lam na po chu enkol zui thei chu anom meu lowa achang le afa te indang to te nen chuan anin siam rema hlote chu ain lo mang deuh te chuan ain thlo ton sakta vel mai maya an chung hnai kho chung mi te po chuan an theiang ang chuan an pui bom ve boka keipo tlangwal te kaloni boi bok nen anin lampanga chuan nula han rim turem em ka riat ve lem lo wangin ka chuang kai tam khop mai han soi ve ta mai mai la anu dewa pilian jing tu nu nen hian reiwak lo hnuwa kanin nei zui ta nge nge kha nia hetianga kan len thin lai hi chuan atunu nen hian kan lai ngai zong lem lowa ma se kan len fo ta ka chuan kanin kom tama rim pa lo rem bok nen chutiang chuan kanin mel du chowa kanin nei ve ta mai kha nia dam lo kana chuan ka hlok per o me thudanga kan pakai main thupui lama khan le ta mai la pilian jing dam lo chu dam lo han ti apo atong pe reng thowa ma se niam riu chang hi nei thina ni thungvel chu ke po anin lama chuan kalang tameu lo chuti lai chuan anili na vela chuan jana chuan khan leng ve leya atunu kanu puini ta chuan hetiang hian zanlaya api omdan mak tak mai chu soya zana niya zanlai tak tak to ni darzat ken lo na in som pani chu apel to o me ke chu kamuthil thei mai lo wang chuan midang na thoka chuak chawdu ho chu an muhin bor to hloma chaukalam panga kapain thingpui kanin tur chu minvalum saka chuti lai chuan kapi chu aban vel te chu kalo me saka kapi hi zangthala muti lovin thumu kan tiang deuh hian trang kham kan tiang deuh khan kan mutira chuti lai chuan kapi amu hil ring moka ti chu aron tong chuak ta thut maya khumbul lam ka thut lo na lampang chu ko ka enge ni no ti do na hei keipo kalokal ve trep to nia reiwak lawa kalokal ve ang nangni chu
inom na nu mani mo in mel mu po anuam khop mai atia chuti lai thua soi lai chuan kalampanga aron hoimi lova ka thut lo na lampang ding lampanga chuan a hoi maya chuta chuan mi mu ane mo ami mu te chu a bengi ni ti po chu om dana chuan ka hre chiang khop mai ma se ke chuan ka pi mi biak te chu ka mu ve thei hau lova a om na lampang chu ka va thlir phei thina ma se tu ma mu ka nei ve lova thil han phe jewe mo ran nung thom tak nial po hria tur om lowani ka ngai chu thalo khop maya ke chuan ka pi chu kan soi deuh nok nuka kalama chuna ron hoi ve maya pi ngatinge I tong mulmula mi mui nem ni katia ani chuan o I mu ve lovem ni ini thang li ni te an lo kal kha tia heta ini thang li ni ti te hi ke ni phe chuan amboral hun hi kan hre ve lem lova khodanga pasal ne nia chumi thla chuan alo tlo ni nge yang ke phe chuan ni thang li ni ti hi kanu pandeu lai kha chuan ka hre thina khodanga pasal nei na ombo de ta bok nen ka hre zui ta em nova hetianga kanu puini taina soi nuwa hian ka hre chuak ve le chawani kanu puini taina asoi zel dana chuan chutianga kapi na soi nuwa chuan ke chuan makati khop maya kapa chu ka ko phei thuaya chuta chuan kapa bula chuan kapi muthil le thak maya wang chuan kapi thu soi vel le ami mu vel te chu ka hril zung maya kapa chuan ipi hi thalo top mai ani hi aboral don nai te poni mai thei ani atia diktak chuan khatianga kani boral to nu chanchin te a han soita ka chuan keipo chuan kapi chungchanga chuan kangai chu thata haulo maya om dan chu na em ni si lo har le thei si lo kan tiang hi ni de ber maya nat em nei lo ma se ani tel chuan kan chan chu a che chho zel ni mai chuan ka hria kapi taksa po chuan alang chuak ve reng bok mut chu adu em reng maya ma se engemo thilei hun bia kan han koi tho hian thatak hian thila eya a in thei zel mai bok sia chutianga kani boral ta ni om taka bia ka tanga ni thum ni tlailam panga chuan kapi chu boral ta ni atia hetarang hi chuan keima tong kamangin kan soile mayange chutianga pilian jinge boral tanga ni khohar in riak te po kanin pudlu to nuwa po chuan thilmak em hanton le soitur chu kala hresan lova ani chung kwa hi anpa ber hi sapel mi niya saka le au te aluru ro te hi an khelwaya an bang in chung lampang le pon lampang ate chuan an tar the thut mai thina hetiang an tar chua hi sango tha le sawang deuh te alumoi deuh le ki tha deuh te hanitlang pui zo ka zonglu ro te po hi an tapkil lampanga chuan an tar the thut mai thina keini phei chuan kan te lai tang khan pilian jinge te ina chuan kai nuam kan ti chan ber po salu hu vel chu nuam kan tia kan tlang wa le kan len huna te po sakap mi ramwak mi ni ve chu kan tum ber po ni thin re ngani khoharin chu kan riak ve dange ya ke po chu tapchak lampang tapchak hi ina hanlu chi ding lampanga hian an nei maya chuin bula chuan kamuwa hemi bul chi a hian saluan tar te po chu alang thut theya alang kim vek jok ti la ka soi sual om love chumi hmuna chuan ka thian pa laldu ki manen chuan kan muwa he thil kan ton zan hi kan ria tanga zan thum na ni tain ka hria for ni chhoto bok nen kan khom na hi khochak lampang ani bok nen thli chu tam riu maya heti laya kanu puite in hi chu man lai inang tak tak khala niya achung chu din to chi biglo ma se achuata chuan da pan la manga kan puan thua te kha tun lai puan thuang hian ala thalu tuk lo bok nen thli han tho te chu aron tlang hur ni mai chuan ka hria chutia zana vot ti deuh tak mai ka mut lai chuan chuat dap chu arab ri thiap thom chu ka hretat lat mai le ke chuan zana zung turan omani ang ka tia hlawang em poni lo chuan kanin bengka nga chuta chuan katum lo deuh mai thil ka ba muta ni chu
chu takapa in beng kang chuan pilian zingi chu saluru rawan ta na lampang kamunna thlang lampang ka zon chinga chuan mi muan om lova helai hi an tuium mun ani awangin anong deuh chu aprenga chuwang chuan riana mun hi an siam talem lo ania chulai mun ola ya ngi mai chuan pilian zingi chu amboral ma ka mu thin dana adam that lai a mel pangai ang chuan milo thli reng mai ni chu ama hi adam that lai atak sa te ala chak that lai chuan nufiam thudu le nuhlim thei tak mai hi niya chutaka jukmu po chuan alo nui de uborabur ni chuan ka hria ke chuan ken rei ngam lova ken let thoka ka thian pa lama chuan ka hoi thuaya ka thian pa chu a oma chuan ka sik ngar mai bok ka thian pa la chu har chi si lo chuan a room tu atu areng ringot maya minute nga vel don ka thian pa ti hartuma kan si ngar po chuan ka be chu dong ta thak mai chuwang chuan ka rizai chu ka del kil thuaya aru thayang ber chuan ka del kil boka kamu kom tangal mai le ma se chuadunga chuan veiton sek thom chu ka hre ring mai ani chu midang chuan an hrevem ka hre haulowa ke chuan kamu hil thei tamai bok si lo ne sherei takkani hetianga vei kwal chung hi minute som vel don chu ni o me chumi nuwa chuan minute som malia mang tia chuan kotlam panga antual zola chuan ui chu an bauta chuwa chu maya heta hian ka thiam pa chu kai thoshan pa po ngai lo chuan alo har le ang loi sia ka ngei tak takani awom te chu kanen saka awom te chu ka sina nu chu alo sen walte tut mai boka hemi jana ka kai har thei mi lo hi chu tu nu ka ngai to po hen makala ti ani ui bau thom chu an hlatial ti ala thlan mol kong kan ti lampanga chuan an bau phoi ta thlia mai ni chu hemi jana ka thil mu hi ui bau thom te nen kan ngai zom chuan ka mu sual mai chu ni lo ti ka hre chiang khop mai ma se mu hriam lu tu kanga alan lo wang chuan ka thian pa te bula po chuan ka thil ton chung chang chu engma ka hril hre du lem lowa thil mak thleng ve satliang maya chuan ka soi boliam pui ta mai ani hemizana hi chuan thil mak dang em ka tong ta lem lowa ke tak hi chuan hemizan hi ka thil ton top zan ani ti la a fu zok o me heng thil ka ton zan hemiali ama tanga zan ni na ni ta in ka hria heti lai hian khohar in ria hi zan sari kan la ti thina chuwangin karon soi ka lakpo hi tun line in lo khai khin chuan adang lam deuh mai thei o me azan ni na chuan ka thiam pa nin bok chon kan mudun lea heta hian then khat chu engemaw chuan lam siamin an pu chuak to hloma engemaw thil ton te po an lo nei ni mai theie ma se ke chuan ton ka nei zui ta lem lowa ka thiam pa chu zan lai dar som pakhat ri ton haya chuan apumanom sangvak lo wangin in thiar turin anu huan mong lampanga mizopa ekina chuan in thiar turin azukal tha ke chuan kalpui ngaim kan ti fiam thuwa ani chuan ngai lo ve ati ve mai boka ani chu notot batian siam chokeng chung chuan komthlang lampanga ka thianu te ekin lama chuan achuk thla zanrei lampang to nia wangin tual chara pen ri thlap mai te chu ke po chuan kamut mun atang chuan kalo hre pha kani heti lai hian sana han hol chu mai turang chi bana bun chi kha kan la nei lo wangin a hun bi tak ka hrelim lo wa minute nga pot ling lo wang tia chuan ekin lama tang chuan ka thiem pa chu arang tak mai ron tlan chho hlok thom chu kamut mun atang po chuan kalo hre thei kar mai ina chuan ron tlan lu ta engkho soi se lo chuan rizai chu ron kewa ain thol ngal thor mai ke chuan engatinge ya iban man move kalo ti moya ani chuan thil mak deuh ka hmuwa zinga ka hrilang che atia thil dang chu hanin zo man na aum lo ain nu kho pa amu hil ngal tam ai ni ang chu ka hria chung zong hi chuan arin hong tam mi alowani keipo anu fe a chuan kalo mu hil ve ni ang chu jing kho lo wara khofinga charwal vela chuan ka thiam pa chuan ke chu input chhuwa mai ka du to aron ti su mai ke chuan zan ni khat bak ria ngai to hleinem engati te thut nge ka ti chuan ani chuan
นิจานาคานขุลายอเนกินบุละโกลไทยกุงบุละคานปิเลียนจิงคานเกินเทียร์คะมิโลทีเริงมายะจานทายังบกเนนกะหมูจียงลุตุกะหมูสวนนิมิอลวานิโออติรุสูสูมายะอามาจานเดวะทิลตนกะโลเนเวโตบกเนนกะเทียมปาจวนโดตะสอยจุกะริงโลชิมชิมบกมาเซโอยวิวอ่างะหนุมคะกะดูบิกลวะอาทิลตนจุเสียเจียนกะดูวางินเองตินไงมัวกันติเลียอันนี้จวนคดีกันเทียร์คะเรย์โปกันเทียร์โลกับปุ่มจุอันนั้นมาวางินอามินโปกมินเปไม่อุลวะกันเทียร์จุก็ไม่มีชิงเท่าจัดจัดนี่มายีเมจิลกะละกายะกับโฟวังวังไลจวนกับว่าเมงทุดมายะเอกินกงขารตานันมันไซบขการจังคานเชียงตะกินกับมุเทียโกลเทกุงอาจารย์เนียมเบรบวนจุงคานปิเลียนจิงคานกันเทียร์ไลคะมิโนทีเริงไม่นิโจกันมิดเลกันมิดคะไอ้ตรงนิเบรินกัสยาอเมลคะกันจียงอนุยเดสูงไม่บ็อกซียากันเทียร์คะอตบจุดนิเบรินกัสยากำมองเอกเดกเทียร์สกสกะรังตะกินกรุนหลานเชชาวตานีกัชัวไลขจวนกับมูเลมูโลปกเชโตโลกะลาวลุตุกะอรังเทียงเบรอินชุงลาวลูคะกะทิลจักเบรนีตียกะเทียมปาทิลตนจุกะริงเลลฮาวโลมาเซกะทิลตนเตหันสวยลันเวเซลคะอันวมกะติจิลาวะมาเซเฮมินูจันนิเวลกันเรียเลนูฮิจวนขอรินเรียกเตโปอินพุตชัวอลาวหุนโตบกเนนเกนีโปโซทิลตนเอ็มในโตเลมนาวจวนกันอินพุตชัวเวเทยตามาเซกะทิลตนเลกะเทียมปาทิลตนเตกังไอตัวเกียร์ฮิจวนปิเลียนจิงอิทาคะอาชางนิงเงียเกจวนกังไงเงิดบุรมายานี